Tukchhuak nuam ule, vawiin nun kawng hruaitu atan ringtu nun part 27 kan ngaithla ho leh dawn ang a, kan thupui tur chu ringtu nun leh intodelh tih a ni dawn a ni. Thesalonika thawn hnih bung thum chang riat leh changkuah chuan heti hian kan hmu a. Tu kut ata mah a thlawnin in chhang kan ei ngai hek lo. In zingah tumah kan tih hau tak lohna tur cheuhin a chhuna zanna hah tak leh rim taka thawk chungin kan ei zawk a ni. Kan theih loh avang a ni lova, nangnin min zirna turin Mi entawn atan kan insiam zawk a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Intodelh awmzia chu mamawh thawk chhuak tih emaw, mamawh phuhru tih hian a hrilhfiah mai theih awm e. Mizote hi Kristian kan nih hma atanga kham khawp thar thin. Ei leh barah te thil hrang hranga intodelh tum tlat hnam kan ni a. Hnam taima leh hnam chhel tak kan ni thin a ni. Zum leh hriam karah nitin an chet tlat thin avangin an inhliam palh chang pawhin tlawm ngai takin an a lo ve an ti mai thin a. Mizo tlawm ngaihna kha a sang khawp mai. Nimahsela intodelh turin a ngai miau si a. An degree neih chhun te pawh tunlai anga BA, MA, MPhil, PhD ni ve lo mah sela, intodelh tura an taimakna, chhelna leh huaisenna te kha tunlai hunah hian kan nei phak lo nasa viau ta mai. A bikin thalai te hi nu leh pa ten kan duat ta lutuk a ni maithei. Kan tlin tawka zirna tha ber pek duhin thiamna a leiin kan lei tak meuh meuh tawh a. Hostel atanga an lo haw chhuah chang te pawh hianin a taimak chhuah zira lo chhawr ai mahin kan lo duat a, Mami hi, Mama hi hostel-ah ei than ei bawk si lova tiin Ei intui tak tak kan lo tui tuah thin a, taima tur erawh chuan kan chhawr lo hle hianin a lang a, kan in broiler chawm a ang ber mai, tun hma angin thangthar te hi chu chuan min ti chhel lo sawt em em a, kan zuang hma em em a ho te te ah depression neih te hi kan tum a, depression tak tak tling lo. A tlem a stress nasa deuh te pawh hi depression kan ti mai tawh te pawh hian a lang a, tin changkanna ang te pawh hian kan ngai ta maw ni tih tur hian kan awm a, an luhlulin tir an har viau a, an that chhe tulh tulh a, tiang chuanin mahni thu erawh an duh ve viau bawk thin. Hetiang hi kan in enkawl chhoh dan a nih avangin Mizo society future hi thui tak kan thlir a ngaiin a lang a ni. Yma leh Kohhran huanga an telna kawngah target te, pocket money te, thawhlawm te, nu leh pa dil ngai an ni fur a. Mahni inhlawh chhuah leh mahni thawh chhuah, mahni intodelhna chang hria leh chu lama taima leh peih hi kan ngah lo viau ang tih te pawh hi a rinawm rum rum chang a awm thin a ni. Nimahsela Bible-ah hian ringtu nunphung leh mizia, nature of Christian life, tam tak kan hmu a. Paula hian ringtu chu a awm mai mai tur a ni lo tih te, thawk lo chuan ei pawh ei suh se tih te a sawi nual a. Ringtu chu hnathawh tha tinreng thawk tura inpeih reng turin a ti bawk a ni. Tin, Paula hian Thesalonika thawn hnih bung thum chang ri leh chang kuah ah te hian a sawi a, Tu kut ata mah a thlawnin in chhang kan ei ngai hek lo. In zingah tu mah kan tih hau tak lohna tur che u in a chhuna zana hah tak leh rim taka thawk chungin kan ei zawk a ni. Kan theih loh avang a ni lova nangmahnin min zirna turin In mi entawn atan kan insiam zawk a ni tiin ringtute entawn turin anmahni example-ah an inpe a ni. Hei a ropui khawp mai. Hei hi ringtu nun dik tak kan entawn atana real life example pawimawh tak a ni a. Ringtu nun chu midang ti hau tak lo mi, mahni intodelh a midang tana malsawmna a nih thin avangin taimak kawngah a that chhe ngai lo va, thahnem ngaihna kawngah pawh thawk rim zel chungin a ke a pen thin a ni. Vawiinah hian chutiang ang tur chuan kan rilru hi inhuam sela, kan taksa hi hlan ila, Kan rilru hian peih sela, kan rilruina a peih phawt chuan kan taksa hi chu a chi mai zel a ni. A pawimawh ber chu vawiinah hian ringtu nun leh intodelh kan tih hian ringtu nun nih phung hrim hrim Bible-in a sawi angin kawng hrang hranga taimak chhuah mi kan nih hi a pawimawh em em a ni. Kan taimak phawt loh chuan intodelh a har thin. Chumi tur chuan vawiinah hian ah kan tih apiang Lalpa ropuina turin taimak kawngah te pawh thahnem ngai leh zualin ke i pen zel ang u. Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian ringtu nun leh todelh tih thupui hmangin thuchah tawite kan ngaithla leh a. Kan ram nih phung mek leh i thuin a ringtu nun a sawi te hi inperhsan lai tam tak a awm tawh avangin insiam that ngai thil tam tak kan nei tawh a ni tih kan thuchah atang te pawh a langin ka hria. Khawngaih takin vawiinah hian he thuchah ngaithlatute tan hian nangin he thuchah hi malsawm thar leh la. Taimakna kawnga min fuihtu leh hlawhtling tura taimak tulna te leh intodelh pawimawhna te nangin he thuchah tawi te hmang hian min hriat thar tir leh la kan nun hi nangin min ti phur thar leh ang che Lal Isua hmingin kan ti le. Amen.